Hele indona lian zok kalpuya ni ta. Ram tuklani sompariat inrin niya ni a. Indomek na bakmut le a che vela chuan boruak al thale a. Innor ton na thleng tamek. Russia chuan counter-offensive nen che tan la tamek ani. US Undersecretary for Political Affairs Victoria Nuland chuan tuna hian Russia chuan Donbass khochak lama offensive in beipuyan thlak tamek ani. Mase beipui thlak na hi Ukraine tan ngai tu ani lo thuwa soya. Khochak lama bakmuta indona nasa takkan mu ati. Russia chuan offensive thar an kalpui thu an puanga ti in US lam thu puang tu poin Russia chet na anem nget. Ukraine chuan nasa zo ka Russia norlet turin counter-offensive an tran ve thuai don ni in US lam hian an soi. Russian beipui thlak na Russia in bakmut che vela beipui an thlak tran na mi panga an boral ngal ni in regional official chuan a soya. Civil mi dang pakua chu bomsiper wangin an hliam boka. Missile hian Lviv le Kilovohrad biala infrastructure puimo taktaka kap chebok ni in Ukraine official chuan a soya. European Commission thupuang tu Peter Stano chuan Ukraine hun Russia ina drone le missile mga an bei chu seiselin hei hi indona athil sual ti na ni a pomjam thei ani lo ati. Tang in thleng na Russian service member za pakhat Ukraine in an man le Ukraine sipai za le civil mi pakhat Russia in an man te chu in thleng ton na an nei. Ukraine tran puina Britain le Poland te chuan Kiev an thlop na in rem na an siama. Tran puina pek hi kar le lama ti chak an du thuan soya. Brazil sanay to official le member tenen ni an kom nuwa. Ukraine Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan result chung changa base na an nei thuwa soya. Soi ho na hian teng coalition siam tura thil tangkai taktak te po atel to ani ati. Hei baka hian ramdang self-propelled artillery le spare parts order ani to thuwa soibok. Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan nakina Russia ne na remna thuthlung siam ani chuan Ukraine hian aram engma achan turani lo. Rem kan ti don lo ti BBC News inakum na soi. Belarus din hun. News conference mu tur zen lo na ya Belarus strongman an hruai tu Alexander Lukashenko chuan Belarus bayani lo chuan Ukraine a sipai an tir don lo tia soya. Mase Russia chu an ran rol pui ram het takani reng thu a soya. Kan ram bayani thung chuan he indona hian kan lut ve nga lang ti in Lukashenko chuan a soi. Rocket an ron tir ta inom na mun chua san ro. Bakmuta civil mi de chu Russia in chen na kap tura rocket aron tir chuak niya Ukraine lamin an soi nuwa. Bakmuta la ommi pui de chu rang taka in son turin an hril. Indo pui ma khan bakmuta hian mi hring sing sari vel an chenga. Tuna hian mi sang ruk vel an lakho sa zui mek ni in an soya. Tunai tu te chuan chuak tura an ti nuwa hetiang zat hi an la om ni in an soi. Antan tlan chua po thil har sa ni to a. Ukraine lam chuan mi pui la chambang te chu an malak na ti sikuk thei tu le ti boy thei tu an ni ti in an soi. Mi pui ta ta na him to lo tak zeta ni. Chu wangin he kho pui hi chua san vek turin thu pe kan pe. Ukraine kho chaklam kho pui hi Russian sipai de bei pui thlak na poi mo takani ta a. Thlatam tak chung bei pui thlak he kho pui hi na tok to a. Hei wang hian mi pui tam jok chu an tlan che to ani. Civil mi sang ruk vel chu khopuya hian an la om ni in Ukraine official te chuan an soi. Tuna bakmuta civil mi te ka nge na ni. Practically ya dan zom tu le ram mangai tu mi pui in ni chuan bakmut hi chua san ro. Inin son chua nga la nga yani ti in Ukraine lam chuan thu chuan siam. Nimin khan Russian Grad rocket le barrel artillery te chuan chen na in pakhat an ron beya. Mi pa pathum le meichhia pahnian thi ni in Ukraine Prosecutor General chuan soi. He thil thleng hi war crime anga chui me ka ni thu a soi bok. Prosecutor General in thu chua siama chuan invader ten bakmut an ka awangin mi panga an thi a
pakwa an hliam bawk ani ati Wagner chief chuan Bakhmut hi engtika nge hne ani don ti chungchang a soi Russia lam tang sipai blogger nena anin biak na mercenary Wagner group ho tu chuan April thla hian hun rei tak chunga khopui hual to Bakhmut chu anlak man ngei arin thu a soi Yevgeny Prigozhin chuan harsat na chin fel ngai tam taka omani ati ani na taka chuan thi sen chuan a sat le sat lawa in ngat dona ti in Prigozhin chuan a soya tin an polin zel tang sipaya anlak to lo tur thu rotna a soi chuak bok Russia sipai nuai khat singli chuang an thi teng za somnga an chan to Ukraine heti lai hian Russia in tunai teng tha an nei zat za somnga in atlan hiama Ukraine in dona Russia sipai nuai khat singli chuang an thi to ni in Ukraine sarkar chuan an record khotlangram te chu Ukraine hena teng tam takan tiama heng zinga hian US atanga siam Abrams model advance tak tak tele German siam lipa tru te po atela teng te lo thlen hun le an ron thon chak dana zirin na tangkaya thokina thoklo thaya ngong an nei dan tur soilo ka harsa ani mase chu ti lai chuan Ukraine chuan Russia hian ral thuam anin dei to lo hle a indona an teng nei za asomnga an chan to ni in an soi Ukraine rama indona chu kum khatalo tling hnai ta in beina na sa tak voi duai lo thleng to a hei wang hian Russia chuan an teng nei an chan na sa to ni in Ukraine lam chuan an soya indo tran ma an nei za ta tangin azat ve chau an nei to an teng nei hi za asomnga velin atla niam to ni in International Institute for Strategic Studies chuan an soya avain Russia teng stockpile sang ni zani vel nena khai khin chuan Ukraine teng nei sang khat vel nen chuan an la in tam hlei hle ni in an soi mase khotlangram ten teng an thon huna chuan Ukraine po hian teng force chakpa ngai takan nei don ani ti in thing teng te chuan an soi ani US Think Tank Institute chuan Russia in teng an hlo nema wangin atlak thleng nan zoi zo in Kremlin chuan man ro hlui zok te storage atangin an la chuak ani chutiang chuan an ti anga yani ti in an soi Special Military Operation nei chungin Russia sipai nuai khat singli chuang an thi to Kiev President Vladimir Putin an Special Military Operation atia Russia sipai thi zat chu kum khata tanga full scale invasion an nei tana tang khan mi nuai khat singni zali somruk an tling to ni in General Staff of Ukraine Military chuan an soi Ukraine data atanga alandanin kumin February thla atang khan Russia sipai ni khata zariat chuang an thi ante hei hi British Ministry of Defence chuan adik ngei ti an soi ve boka nang adik ngei ni ring vem khotlang lam teng te hian danglam na an thlenangem mase aron thleng tlai mai thai Ukraine sipai te hena high technology western teng an tiam chuan Russia sipai te che chol T-72 le T-80 T-90 teng te a in electronic thazok maneuverability protection le overall in military advantage sapidon ni in mithiam te chuan an soya mase an tam tok donem Russia teng engpo hi firepower sighting le navigation system lama kan phak lova mase khotlang lam teng kan don huna chuan kan nur kir thayang Viktor Kiliyev Ukraine Think Tank Center for Defense Strategics member chuan Kiev Independence Aril ole tuna hian Russia le Ukraine in dona leilam sipai ground force in norton na chu an in dodan kalphung ani tlang puya chuta poimo mai chu combat tank ani ramlak tum le ven him tuma in norton an ni awangin chuta man ro poimo ber mai pakhat chu tank ani tank force a heram panhi te hi anin thlau hle a chu wangin khotlang lam hian Ukraine sipai te sapan na lai hria in combat tank regiment hi veltal ron thon an tum meka khovela combat tank nga ber chu Russia ani Russia hian combat tank indo ma khan singkhat sang ni zanga somruk parukan naya aduta North Korea chuan sangruk zaruk somli panga an nei ve thung US chuan sanga zanga an naya China hian sangli zakwa somnga combat tank an naya Egypt hian sangli zaruk somruk pali an nei bok India hi khovela combat tank nga lama paruk na ni in sangli zaruk som pali anayani
Ukraine chuan Russia hian an teng nei za a som nga an chan to ni in an soya fin fiana ero om lo thung ola Indo ni zathum som nga pakwana ni a Indo na hian top lam a in zual lama pan zel ti chu an chet dana alang chho tamek Russia chuan Indo na lian zok bakmuta an kalpui ta a maso na tlem an nei chho zel boka mase Ukraine lampo hian counter offensive manga chan le tan tum ve mek bokani in nur ton na pui tak thisen tam tak chuana tur chu thleng tan don ta